tun rum chu aliens lampang soi ve thung o kum sang ni som ni pali khan kan khovel tui fin riat chunga tangin UFO tam tak anon chuaka aliens ho chan chin hi a interesting em na chan pakhat chu pathianin mishing te shemnan khovel puma tui ale tir khan hele nun na om zong te chu an thirem vek turangai an ni a ma se in lo ngai to ve nga yem thil siam tui chunga kho sa chi ho te kha engtin nge an om ve ta kang ti in lo ngai to ve nga yem pathianin tui ale tir ma khan kan khovel chunga cheng te chuan pathian thu oi lovin swala an thlua khovel chu chen na tlak lovin an ti bol hlo thu kan bible in min shila heta bible in kan khovel chunga cheng te ti chiat tur a soi zinga khan tuya cheng chi te po a soi tel karinga ma se bible hian tui chunga cheng thil siam te chunga eng thil nge thleng ve ti chiang taka soilan anei lo ma sang kum tam tak liam ta zia lekha buhlui the book of giants ti hi a oma kum sang ni vela upa lekha zial puk pakhat chunga om an hmu chhu ani a heng lekha zial hmu chhuwa te hi an minga dead sea scrolls ti ani a he lekha zial chunga hian vantir ko leya ron chuk thla te chanchin a in zia ka chung vantir ko fallen angels ti a soite chuan leya mishing te hne na chuan shiat na le thiam na te an ron ken ralin buai noi na an ron keng tel buka ti chuan ni khat chu vantir ko te chuan khovela nung cha le mishing om khomwala cheng chi te a thlok chi te le tuipuya cheng chi anu le apa per zani te chu lakhomin miscegenation ti an tumta a miscegenation ti omzia chu asap tong chuan cross breeding chi in thla pol ti na chung vantir ko pathian laka helte thil tumber chu pathian thil siam ti kholawa thil siam sang hlak pani te da duna chumi chi in pol atanga thil nung siam chwa chu ani a heng vantir ko te hi thil an dil chut em a thil chik mi le fing tak an ni a chu wang chuan an hlo om hle bok ti chuan zona om ta chu fallen angels ho chuan eng thil chi ange siam chu an tum chu ni ta ti hi ani kan tun lai huna hian aliens tak te nena in be pop reng an ni thu chu thodik tia poma soi chuak ram chen khat sarkar an oma chung mi te chuan aliens te chu kan khovel tui puya changa ron kal thin an ni thu an soi ani thil makle thluak ti boy mu thei chu awani em a chan chu kan khovela tui pui chunga thil om shiat lo tam tak kan la neya mishing te na kan la dai ngai mi alo tui fin riat chunga hian ala omani kan khovela tui fin riat mun thuma chena mun khat bak mishing te hian shiat kan la nei lo chu ba ka bible atanga thirin tuilet nuwa tuifin riat omdan ala danglam em lo ni inalanga bible po i leviathan chungchang asoyani kha he blob dictionary a chuan thil mum nem thil bial tia soifia ani lian lutuk tak mai tuifin riat a hmu ani na po ala rei lawa tuifin riat chungril lam hi zirchian tumin lu chilta sela enge thlengang le ti hi karil ruwa a omta ani